phim sáng thiam phim thực thiam tia kan siam lai em kom na hon du om ta kan nei do na he kan lom he a chuanin kan han tran chho le mok ma panga ihning hi hei chi sang sang kan sia adama ti te enge film dama te ko mani ko te bela ti te pon kan sia chen ihning pu ma mo ihning dik tak hi enge adama ti tu dik tak tak chang ka si he na nia kat ning pu hi ar wana san ta nia ar han ti hisab ni kan lem lo wa ron na te ti li te ma se kat nam ni kan ya ren thei chuan các trường tiểu học hiện các tiền lai cho mình sản xuất cho mình phù hợp rồi cho adam mà thì các bộ hiện tại cho đi adam mà thì mình có các mình cũng biết tác số ăn vào là sao nào đi cho nên una cho nên nhà ai nuôi để phàm hiện cái nuôi thì là thằng quê nhà các bà hi ăn liền thằng anh thằng anh nhưng cái una với cái kem lúc tục là una pasri cái nhà mình phá bali để mình chơi thằng cái này cho ta cho nó upa làm nên nhà nó anh nấu qua ngọc bộ biên tổ lục tổ này cái nhà thế bây giờ bộ cũng còn nữa biên khác cái nhà cái thế bây giờ khóc này alo mà cho phim chân thế anh muốn hay cái chụp phim mà thế cái mù nó mấy chứ phim chân à thế mù in làm chi na phim thua thì mà hay thì anh ấy tiết lại trong tuy chống nghe nhà tuần thua thì anh nghe tuần thua thì bé cháu anh ta chẳng nghe những tiếng về thì mỗi tiếng phim chẳng thì về kan soi thui do le kanga cha mari ve hi drama lam pa hian kan thui khup me kan ai wo de bot on mai nan lo chang sa to a chuan piangan kal chho je la ke ta khi chu tuina kan nei ngai lo wa amai ro chu voi khat ka cha mari branch KTP hian a group angin in PC a short film angi an siama chu de ta chola chang to pa thien to le mi ron te ka pe lo a pe lo song pon ka pe lo ko ho me bi la ma khan chuan a chang tu pa kha ek bo har sana wang khan a man ta si lo wa ka chunga lo tha ta a chuan kan ti chho ve nok nok chu ni thì chuan a vai neng zat nge film a te mo nge advertisement a te neng zat a nge lang to isha te china a film mang hi chuan film puitling kan ti hi chuan Doodarshan a hian pakhat klar khat chuang ani mai ka lan na chuan adam hi chu minute som ni short film kan te minute som panga ang chen an hin ta kemi fakna a ai chuan kan an chiar thina kan thian zo ho hian som tum chu chong to om mai mangi kan ti lo mong ko mai ti chuan en tin nge in film chana hian enge in film chana te hian lok na nang ma ni amo lok na te enge chan to chana lok na te enge ti la enge in nang zong ko na mo enge in ke zong kon enge ma lok na ite mo ar lok na ha soi te la ko ve la kan ma mo lang che ya pakhat chu sum zong he na nia sum zong he na lok khop me ya tin na pa hi na chuan ami sing nai kan ka shoi tu thui tak mai nia ni leng ten a chang chuan kan lo boi thina a chang chuan sana te chalai kan ni ve a kan zir tu po le lama pen chang te po lo ve a amor chu film kan an changa zir tu song song se ngai lo ni ne khang song song thil te awang khan thil ti tam tak kan ti aram lo na chin te po ma kan nun ka shoi tu chatak pakhat ni ka sia tin kan lo sha danin zai lo ai hai tui ve min kan sia enge zai hi tui tak tak nge nia iti ve mai chau nge zai lam hi ti na rei to shim shim zai chu nom chu ka tia khop mai na amor chu tim top mai la zai thiam lo tak tak chu mi so je ngai tam tak om sia chuan an zai ve ma na amor mi tam tak zai thiam tak tak an oma bathroom singar kan tiang chi kan ni ve kai hi anin pol ba ring tok ta zai hi ni ti ha tlang kum na soi ta ka zai chu ka tui khop mai dei ma shim shim ve ka chu zai ko hi ti chole je chu kan ti kam mai thiam kan kan ni kan mo ti chuan in zai lo amo film chan lo chumi pa hi lo thil dang tui na hi ne in film na lam pang hi ka tui ve khop mai a weekend football le cricket le volleyball hi a thei ang to kin kain mang ve a ya veng chung ba ka te po Mizoram po ang ka chi tin po ka phak to bang chuan ka ti ve ni
chuanin tuna hianin zirlai ilani ni a na thot ini ini tinun dan tangpui nia pathian zara kan chete kan mo be for kon for hospital so kan thop ve no no kum sang ni song khan kaluta chu ta chon voi ni tlengen for kon song kha thop ani chuanin tuna hian project film lama mo enge mania enge film omo enge advertisement omo project enge mani nei ine ni o pathian zara kan nei ve hon me ya project ang chi te tuna hian voyeme lampang oma tin mi malang chi tila department ang chi ko na oma tin afak na po mi male a sarkar ang song pon ma chop chu om no nei chuanin entinge thuda ma kai la film chan to zong zama entinge chan pui nuam bera enge nuam chan nuam ti ber te khatyang han ni se enge ti nuam ber chan to zong ni zo na ma sa kan chang potanga a chan mo pui ti chuan ni ami mala han soi chho chu ka shem le lawa chan mo pui ti ta chu ka ne ya chamari ve film kan min lo sak thina ni chuan kata ka chan pui te ho te a ming verin kan soi ha la ro pui chuan la rin tluang la na le pu shoi hi le si chan pui nom ka ti kho mai tin chan nom ka ti la ma chuan ke ma hi film thu du tak nei kan ya chu wang chuan han lui dar dar the tu rang chi lam pang hi ke chuan ni se ke ma chan tu bi ka chuan e ka du sam chuan ni enge achan har sai ti lai ber if nin film pakhat ngoro ine kha in odum kan fel to don kan fel to don khata han ine chan har sai ti ber khami film ma de bi khan ni thui do la kan swing har sa ka ti be chi odum lai khan ya shui che cha ngai si a shui ka fe yang ring sia we khat ka suang thla ro chak ma lawa cha swar thla ka tai ka har ka chan to zo som ka ti bo ka chu lawa enge tunai kan bizo nga ko imitam takin wal million sen na te polo ni song nen ri ro te po oma khami tunai po khan ani to khan ma ni chana te ai ga lo the lawa ri ro kal thuya acha kom vak lo som ka ti o takani khatha ka khaile adam ka lo lu tanya rin tuang ka vangai don che mo adam ke deuh hian a chin ngai don chani luang te mo let le rual kan to lo kamol pho to imit muwa nge kati tru ta sia mo le chuanin in film chan to te mo khatyang ho han nang ma zia emo ne nang ma direct ang si kha ne nang ma zia tak zok ne ni atla pui thuin kan script hi min je sakei bu hani tlong ni a abikin ani hi veng nga hani ti sia film nga te drama nga te yan ni hi min je saktu per hi ni a chu ti lo wa chuan ate nau de han ti ila i drama ang che mo minute song ang chi film han chana nga hi chuan bu da shoi to nga sai ro cha mari veng ni yan kan sian tu na ani ne kan voi bi thin tu thin mi zo te hi tunlai a hian film chan mo film zia te kanin ti mu so tin ka shya me hetiang atana mason tura iring inge mason na konga ane kan lo that se the na turin mo tiang katiang han inge soi inge katiang ko han inge halak tur nia kan shia inge kan shia ne khai te lo mi zo ta ka chon mason na tur di cho se ko tam ko oma izong ka da pui mo sak bar chu sum hi ne poisa hi sumo mi chon the tam ta ka ti the ya in chu ba ka chuan mi zo te hi kan film se ma yani ai hen ulu zok le nge ke ma ni ko mason na du chunga film se mi thain ka sia en bi kem pakhat ne ba me mo e ko te ma lo nei ba ma han chua to ra han se mo ai chuan tem in bo se na zok te le a thiam zok te ron chung ten in bo se na zok te ni a thain ka sia tin school te atiang lem chan jina te kan nei lem lo awang hian ani je theina per chu ti pui ral sa ho Hollywood lampang te chan kan ena tang hian ai in je the in ka shebo ka
tin chu mai pa ka chuan cái mani character turam ti khi se thiam ni la tin kan movie ena poi han eng songe ke ma chan au bang si eng su ta so eng chunge a chan ti kha eni la mani me be thiam ni la tin ado then an chan nai then lo zir ve in lo ti ve hei ma so tam ta ke ma ka char so ni ka se chuan in movies kan soi ta boka kan soi pakai ta boka tunge film chang thiam ti ber tunge du ber ti pa mo he cha sa mo eng apo nia ka nga khop mai a ber ti rong so soi cho han mi the ma se joni de phe ka tu kho he pa ya ka ngai sa ne ke ma chuan an chan pui thei ni ta se chuan kan chang ma long kan conscious mu tu kan ka long lu tu kan pe chela ma hian tunge me chela ma chuan ma ni du zong te o ma nia mi pom pui lo me thea amar zo ke chuan ni kol kin men ni ka lu khop ma ya ka patiat wa nge len wa nge po ka zo lo wa ama hi thei ni ta ang se chuan zo ram kho ve la hi chuan ka chan cha ui ber bo chuan yo me kan mu cha ber te nem entina trends lo nei ta la I du ber mu don ta la tunge mu cha mo ka nga soi tu ti ta nga chuan ka nga khop ma ya om lo in ti me thea avan thing le so pa zo mi ti o po ni se apoi ka ti lo ma se mu ka cha bi zo puro ko ma zo na po thiam lo mai oi me la kan ti me mo tak ta po tu thei ni se zon ku ka cha khop mai dang dai he mai film a hian eng lam pang nge mu no mi ti comedy nge nia action lam pang nge nia horror lam pang nge nia mu no mi ti ber eng zing a ka en vek mu nom ti em hian animation sang hian mu nom ti em hian ka en thei veka tu ti a be ka han tur chong na tur chong kan ni lem lo ka en ko thei veka ni hello ti chuan question danga tam pakai don tu na hian wa a ri mom lama pakai don tai la ei mi ti hi mi thiam box ya zan ri ko ta po kan lo ni pi ha khat to cha pe cha chuan ene nui te kan du a min ti lim tu te kan ngai na a ila ku ya lo mo tu na he single lem mo ei lom ka thina ri so an ka ti lo ya ke me che te min ti lim tu te hi an lu wa kan ngai na thina ti ka ke hi ka phok chok so che lo mi o ka ti thina hin ka chwa je ya an kai ta ka hi o tu na tak khian chai lai di ka nei lo ni chai lai di chu nu la te pon kan share apoi bo khop me adam man chai lai di nei lo ni cha ti chuan ko te bela ti mi in tan ko te bela lo ti ngai chem kholai bela te hian lo ti fo chem ni ting a sa khop ma ya I ho lem lo ni ho chi a po ka ngai lo tiang tu ra kan ngama kan kal hin in ka se a bi kin ni ho chi po ni lo shen lo pa ho hian in ko ring thei khop ma ya a lo zir le nge kan tong kam man hen ka se lo ko te bel ti hin na fu khop ma ya chang chon min zo ta an ha re sten ni no pang lu tu an thil fe chi am ni bok wang si lo wa chung wang chuan ni eng po ni se an mi ko dan dan hin ka lo ma an mi se dan dan hin ka po ma ni ko te bel hi leidon tak tak la en tin nge I zo ang en tin nge yang ni kan phak nam yang del to ka ni in ta shum de bin ka pi ka fu bok se ka pi ko te bel ni ka tia oi ta shum de Apoi bo ka nga mo ole I film chan to ate mo nang ma bi ka mo in ani ang ho an chan na te mo lo man lam na in ni te kan ni ve no to me no to an ti la ta to so ni la wa kum sang ni pa ko khan sin secretary pin short film ni se ke bot se ya chu ta chon kan ve ngan kan fel to do ti mi pu khan kan tel ve chu ta chon lo ma pa khana kan la lu me ya tin kum sang ni som khan sino social front ho hian Christian chung ko be chanin in di se na bot se ya chu ta chuan lo man pati na pathin sa kan la ve lo me tin chu ba ka chuan fakna sokarin di se fakna di se ka bot se hian
kan la ve ka zo zo ni ole kan hun top lam kan lo nei don anga chumi ma in I movie corner magazine hi enge ingai dan nin han shil be ta lo ngai se ni en magazine hi ai ba nge pon e ka lo share ve to a e amak katia e hetiang hi mizo te hian kan tun nai me chung kan la ti ka be se ngai ni lo wa tin chu me pi lama e abot se tu te hi e amak kati le se na chu kan tia la e thalai tha nei in ni pe lama khan e tunang lai asumin thil ati the em to lai a e nge chan po hwa ma na tur zong zong kal sana e mizo zo fa te tan api taking rampon om te tan in ti tiang e mizo ram song so ni to rual khan he te ha in thoka magazine ni siama in zoram khovela te po e mishet chak tak te po kan nei ve thina an chan chin tin ron ta la ka beng ba thak tak tak nei ron jek te hi aro pui ka ti a e hi I kalzer ola e aina sa po yan na ti ola in ka tu sang na po ka han ha chu alo om he mai kan tan pon chu thu lo om lup tuk mai ni chu ti chuan zai lam I tui boka bathroom singer to mai lo in mo I inge tu na hian live in ni zai sak la kan ka ti em ni e tro pero I la ka pho via ke zo te ka mu la cha khan ti nya ma se ha ka tu asa ka lo me te ne ko ni se chu kan ba ngai ka chak me e chu sa zoi me te che kan di bun don de ma se ka tu la thul khu mania ka chu ani chan I du ni mai o ale không nghe cần dai thôi là anh ngồi mà bị làm mỏ mi dâu cái này nàng em mi dâu cái shit cái này là bao nhiêu em thấy cái sao rem ni na aki hi san liu chon ti chale thì ta sẽ đó rồi thu ni ta e thui lo à sao là sao oi oi vek I du ta is it Love is a land, so I began. For the stealing hearts on death, stumbling in. Love is a flame, burning within. Kami kan ganita si Atoken. tok lo mu Karu lukan thari lo metiang, amakan hasazoi nangkan. Ni pa te chu thut tai la ta dang te po kan sa de the tho nga ang zo bola nu la te no thut ve ta ka chuan ani khoi dan te po dang te ma po a thi dong chung se tak pon I ka lo ma ka hi mani tu na hian I dan po ka chung te pon min lom pui ka ringa tu na hian a bikin ka u pe chamin hu se khati ho kan in chung a te kan ho nga ke chung ka soi ka te han sharing ring kan de le win za he ka hun kon te po kan chú vào chuan thì tôi chắc là sao nữa in riêng tu na kan ron sa tu hi kan zai tu hi ro te ne yan thì anh em mình zai pui do na hi thì cái mà chú mình cái zai do lo wa tu na hen tu na khan mình sak sak ve do na thì rồi thì poi kan am se chop pele tai mo na he zai thim tak mai on na tak me asang lai a sak phe chuan Jika sahaten, mau tekan sama me ini, oh ini loh yang saya tahu, oh kan saya punya. Setiap kau zoom sama tikian, boleh mengai na longi, centang kifimle, borak tiang kara, mengai na sáng tổ đó về thiên lung thiêng liêm tu ma la ma ngày ngày đâu được nghe ca này cả cô cháu luôn đi ô ma ngày lo mất thế rồi lo thế ma ngày là cái nghề là gì cái gì giống cái nghề rồi xe alo he mai I khanin kan interview chu kan du tok to dom mai anga chuan ke hi roti sha se te ni